Vicky chuan engwanga bumngia ni ti azo chuan mirin po chuan na adu wanga ni thu soin she chu ati ve hle a chutia amirin le ngainat em in rei tak chung alo bum chu atwar thiam lawin a thin chu arim hle bok mirin chuan beng dai tum ve ma se Vicky chu thin rim zwal sawin a hnaya to lo tur chuan a shel ta shoka mirin po chu she ti takin in lampan chuan a ho ta nga la Vicky po ril runa zatin a office a chuan a chukun tloka le lama non te ero Vicky aya ona chuan a hlotling hle a office a chuan le tin a hlimpui viau la chuan chairman lo lutin non chuan a lo chhon wat chairman chuan Vicky lo in lan lo chan chu zotin a chunga enge thleng a zota tlang zarnia tel thailo ma se a boy pui huna ero Vicky chu tel ve ngei se a du thu le an unau chuan in kop se a du thu a soya company CEO ni lai ni angin a boy pui na tur chuan ala du fan non po chuan twar thengang to lawin Vicky chuan an company tan hun poi mo po ngai to lawin atlan bo sana anin engkim alo boy pui la ya Vicky ala ngai to fau chu alom lo hle a atupa ve ve te an ni chunga Vicky zok angai to big le a upa zok ani chung po a thu lo zok le anaw mi mel po shashang thailo thu hnuaia a reng chu atan atom tlak thu soin apu chuan angai to ve ngai me lo ti in thin rim tak chuan a chwa san ta vut tania po thil thleng shelokin Vicky drill ru boy lai chu rem changa la in a ril ru hne tum chuan a office a chuan a luta mirin omna te chu azot lui kher bok Vicky chuan abyak pe ri lo thu soya chwa san mai tum chu tania chuan lo ti dingin engwanga atop khoka po akyanga chhun ani chung po a mulo der tlat nge ani azota enge mirin aya a that lo bik na zotin adu lo em bik chan chu azota mirin khan bum che in inu ilo zon reng chin alo thuk ru char chara chuti chung po in tinge mirin chu ilangai to reng bik ati chuan Vicky chuan engma a shil si lawa engtin nge mirin le anu chungchang chu a sha ti in ringlel mel pu zet chuan a zot let tania chuan ban zetin chhuata thalak dar noya changa a sha thiam vek thu chu alo soya voina nonan a ai o in a ming thatna tur tam tak anei sak thu soin tunna ala tlai lo ti in ama chupom mai turin a shela tania chuan alama changa ni chuan adin chwale don thu a soya ma se Vicky chuan lo hnialin ka shil chang viau to che ni lom ni mirin hi omlo po ni se min bumin kalbo po ni se nang kher hi chu ka hnai ngai lawang che a chan chu nang chuan tu ma i ngai to ve tak tak law nangma le nangma chau in ngai to a ipui na hi ka dil ngai lawang che chuan engtika ma ka du let ve ngai lo bokang che ti in a office chwa san tur chuan a shela tania po thin rim tak chuan a chhuak taw ngal hong bok non nen chuan thil in dunin antum anga thilakal lo ve chu an hlim lo dun hle a non chuan a hlotin viau lai po a apu in Vicky alangai to sham le thokdun tu ra ala ti chal chu a she thiam theilawa tania po mirinin abum ti a she chung po a Vicky tan a ril ru ala petlat le akyang omdu reng zok ama chu Vicky tan a hnol reng chu a chan a she thiam lo hle bok Vicky thalak mu hau kha nonanu hne na changa andon ani wangin tania le non kaltlangin Vicky an thon hi alo ni a nonan apu in Vicky tanu lo ladam ti asiani chuan a kaule tanga anu nen an chunga alom lo dan tur soin a ril ru chu a ha zwal hle bok mirin po shom ti in aruma chuan a in khung chota Vicky tan ati dan ngai toiletin a in thiam lo zwal hle bok atop nan ti in message in soifiana hun peturin le ngai dam te chu avadila Vicky po chuan lo reply in anu omna mun chu alo zota mirin chuan shil ngalin a location te chu athona ko labia ka tumero chuan Vicky chuan alo chang du lo thunga nonanu po in Vicky tan anu zon chwa thailo nan amiroi pa hne na chuan mun danga nirampan chu da bau turin a shila
atu ka chuan vikitanu omna hmuna chuan vakalin va hruai botum ma se biak in a chhuah san to thu chu an lo hrila tunge hruai chuaka khawng nge awm tih hritak nial pawh an awm lo Vikit chu anu hmutur chuan kal ve ngalin mirinin anatna enkol sakin a awmna chu alo son sak hi alo ni a ava hmu chuan anu chu alo dam lo na sa to hle a Alzheimer natna alo neya Vikit chu alo hre to lo hi alo ni afapa ni thua soipo chuan afapa chu no pangkum somi tura alangai tlata Vikit chuan adin hmun zo chiangin sister chuan mirinin arun tlo fau thin thu le a boy pui reng thu te chu soin mirin chu anu point angai na thu te chu asoya Vikit chuan afapa ani angin to na chang chuan anu chu ama ngein enkol atum to thu chu a hril thung non po Vikita a omlo ta ka chuan company nei tu chan changin an project thara po chuan how to bera a oma mase apu in big noin Vikit telve adu miaw wangin Vikit alet lo ani chuan a invest zong alak le tur thu a soi chu hril chhongin non po a rilru chu a buai hle a mirin ei tur deliver chu antinoi ina kalin a hmu hlau zeta kalatum to chu arun hmu man sha ma big noi chuan Vikit chu company ya alet le vat lo ani chuan a invest alak let le tur thu bok chu a soya non nilawin Vikit chu a invest chan zo ka ni thu chu a soi bok mirinin engma a sha to lo thu le a na a changa a ban to thu a soi po chuan big noi chu alom lo zwal sawa Vikit nen hian invarin tlak lo dun em ve ti danin ngai to fat lo ani chuan ka ngak rai don lo chewanya ti in ina chuan a lu san maka mirin rilru po chu a buai ve hle mirin chu non mutur chuan kal ngalin non chuan lo lomin na adu le ni chuan atan a in hon reng thu chu a soya ma se abo se ro chu Vikit ani to lo tur thu soin ama ani to tur thu chu a soya mirin chuan ale to don lo thu soin Vikit thalak thon tu kha ama ani arin wang chuan azo chianga non po chuan alo phabik lo Vikit nung dol reng chu ati turani big lo thu soi chuan mirin chuan u nau pa laka a che du dan le aril ruput mang chu makati in nung lama changa beya aril ru ati na zia shilin Vikit hian aring che sin ati chuan non chuan Vikit lo lena changa a chan ai zong alak sak char thu soin apu poin adu sak jok thu te chu asoya tuna adin hmun chu alwa tur dik takani thu chu alo soi khum ve boka mirin po in non mi zia danglam talutuk chu makti in a chwa san tabok in lama alet chu an get bula Vikit chuan alo ngak renga anin hmural chuan anu in a sha chwa theina na pui turin alo soma mirin po chuan alo rem ti ve mai bok hot chocolate coffee siam dana changa bul chanin mirin chuan apui chho zela big noi chuan mirin te ina Vikit a omti sha in nalam soi puin Vikit chu a falina bia a project a atelve to don lawani chuan big noi chuan ama adu tlatawangin a invest alak chwale vek tur thu soin atelani ero chuan adu du apek tur thu chu a soi ve boka big noi chuan ama du tlatawangin le tur chuan a shil non le a tuna a chwa ka ni chuan CEO ni na atangin atatha anga anu dam lo enkol nan sum te po alama mo don zel ti soin theitop chwa jok tur chuan a fui boka ama pui turin an company chang angni lovin ama private sumin mirin chu a roi sak tur thu chu a soi zui bok Vikit po chuan lo nar bik lawin mirin chuan a hre chiang bera a secretary tharzun kwal ai chuan akianga om turin mirin chu aring tok berani anu nen anin kara po mirin chu antan apoi mo ber thu soin mirin po chuan apui zel tur thu chu a soi ve bok anu nen anin sha chuanan chuan thei top chwa ve ma se a beidon lek chang te chu a oma ma se mirin chu akianga lo rengin fuin a hnem ve sham zela atopa chuan anu puin afapa ni ti chu a hre chuak ve tangi nge a
anu nena anin pole ta ka chuan vikit po a hlo thon te chu bawin anu mel po chu a mule theya anatna about mai chu makanti in an hlim tlang hle a mirin po hlim ve hle in vikit chuan mirin chu enin mithar ang mai ani thu soin mirin chu avoi khat mun ani ma se akiu ta ti thu soin mirin po vikit natna adam ta vek chu alo hlim ve hle a anu ina sha chwata ka chuan in lama in en kol chhun som turin anin shwai ho a vikit chuan anu tan private doctor roi nga lin anu chu en kol na chaber dong turin adu a mirin po chu abial nu ni le tur chuan somin mirin po chuan alo hnial lem bik lawa le lama non tanu fa po in company CEO thlan tharna tura shareholders tam zuak vote an nei theinan chuan chanla in an be na sa hle a vikit po mirin puina in lama chuan a in bo sai ve na sa hle bok meeting ni chu lo thlengin an lo ra man to angei chuan chairman lo thlen nu chuan non chuan CEO din mun chu a chel thei thu soin an lam an lo chantir to ho po chuan an lo support sapa chairman po chuan chutia a shat lowa thil an lo kalpui wang chuan alom lo hle a mase ahun taka vikit le mirin churon thleng ve in CEO din mun chu ama bokin alwa le tur thu soin non an thlanga ni chuan big no in company ya a invest zong alak le don thu soin company chu din mun khir taka a pha thei thu te chu a shat ve ve ka wang chuan midang ho po chu a shila midang ho po chuan vikit chu an lo vote le ta veka non tania le anu chuan thinrimin meeting room chu an chwa san zui ta bok chairman in anu zong mu to te le midang mel a mu thei to ti a shat chuan alom pui ve hle a alo upa ve to a company le a chung te en kol chu akuta angati in non le ani te te po chu en sang lo tura shilin chung kwa an ni anga in rem taka omdan kongjong tur chuan thu te chu a rona non office a chuan an pathum chuan omin an plan anga thila kal lo wang chuan an thin rim tlang hle a tania chuan vikit an pai thak don chuan big noi chu an da bawangai ti in vikit chu a project khoya a hlo cham chuan big noi chuan asum tam tak a chan don na vikit laka chuan lom lowin a kal san to mai don ti a soin aman ma alo lak tur thu chu a soya non chuan rem ti cha lo ma se tania chuan a thu ngai thalawin a chwa san ta tho anu po chuan vikit laka changa mirin lakshan chu angai tho soi ve in non chuan mirin chu ti boi lo tur le tina lo tur chuan shilin ama na lo boi pui zok mai tur thu chu a soya ma se anu chuan non chu khau mel tak angin lang ma se mirin laka chuan a ril ru danglam ve ti a sha a ril chung ril taki ro chu a chama ma ti sha in aman boi pui ngei chu tumin a chwa san ve ta bok office changa an ho don chuan vikit le non chu leave pakhata chuang donin vikit chuan anu omna an lo sharenga an shilwat lo wang chuan non laka chuan a thin rim thu chu a soya non po chuan CEO ani na din mun tur aron ti cha saka wang chuan alo thin rim let ve hle bok anin hnial zel ta ka chuan an thu in mulo tel telin anin swal ta hiala vikitan company pakhat wang mai maya anin car anin u nauna ati chha chu non chu adem hle a nonero in company mai ni lawin ahun tam tak le tha te alo sen ralna aril ru zong a pek na ani thu soin alo chang ve tlat bok vikit chuan heng thil ai chuan kan chung kwa hi apoi mo zok itilawem ni ti in mirin le kanu boina siam saklawin CEO ni na hi idu ani chuan thata khan mindilin soi mai la ka kyan phal em che asin ka unau pai ni a kanin kar chat ai chuan ka pe mayang che ma se nang chuan min phia ro ki thlang zo ka ka hnung lama changa min bein kanin unau na ti chha ti thlanga idanglam ta hle mai ti in ril runa tak chuan leaf achang chuan a chwa sana non po in she om ti ru ve thawin vikit chuak chu a thlir zui ve reng bok